Sing hlei ke mi sang chila bung som ni pangana ziak tu Jacob tu lot kanu upa ber kania lungke ni tur kani lovem ni lo ti in sel hangi chuan ni tur bik in om shan lo atu ber hinge lungke ni tur ti hi kan shelok bik chialo ni ma sela sanga hi chu ipa khan nun chan azir tir na sa ayan kol deu ber zok zol nei po khan shabik lo ma sela in u naw ayan cheu khan sanga hi veng him tur le nun chan zirtir turin ipa kha ashilani ome in theina nge ya in hlo chu ani karing he thu a hi chuan hriat ka nei lem lo ti in muang le chu alo in rol ve ta boka he mun a hian enge thleng tamai he mun hi kan chen na mun kha ni thina hun rei takabo to ti ka ria engtin nge tu na alo om le ngot the ti ina zota sel hangi chuan len chimi khan he mun a hian min hruai ani engtin nge in local ka hre hau lo engtin nge he mun hi alo om le emo abo om po ka hrelo kan lakal ngai hek lo khatia ke dum hovin kan khua an ron run khan kan beile ta kan hne zo talova kan thi nuwa he huna hian kan kalta aniang atia muang le chuan nilo chutiang ani theilo tin hriat suali nei ani nang hi ila thi hau lo mi thi to tan he mun hi akal theilo shim shim atia sang sila chulo in rolin muanga chutiang ani theido nam ni kanu hi anulat lai mel pu in ani hi ain lan ni thilo ta sela engtin nge hetiang mel pu hian ain lan theyang atia muang le chuan inu ani lo mai theya sin atia sel hangi chulo in ro thuain ani chuan ka chin chian ang hi kalem achang chuan anei theyang mo atia muang le chuan sel hangi kuta chin chian om chu a han en chianga makti mel fe hian sel hangi chu amel tarenga rang sila chuan ani hi dorota ani thei iti na em ni ti in muang le chu amel rula muang le po chuan nilo ani thei lovang dorota hi an pui chuan ain lan thei ni ma sela heng chin chiana te hi chu anei thei lovang tin siam chopani heklo sel hangi ngai chu nia chuti rualin heiro i hriat angai inu hi ala thilo atia chutian in biak me kalai chuan an kianga len chimi an ti chu aron langta len chimi chuan lalfapa in lo thleng ta mo lo ti in muang le apo chuan len chimi chu muin enge thilom je hi ni tangai atia len chimi chuan sel hangi chu pan na in muang le hnena lalfapa ani hi sel hangi ani e he hmuna hian poimo a oma wangin ka ko chewani atia muang le chuan anni hian engwangin nge thito angin anin ngai thei he hmun po hi abo to ni lom ni achunga cheng te zong zong po no chua vek in ni lom ni thilom zia hi min hril chiang thuero ka pa chin hriat in neem atia len chimi chuan lalfapa amma sa in hei hi i hriat angai kan ma maya in do na thleng tur aom thu hril lo na kan tonga keimi te khovela kal tura hril hriat kan ni sang chila chu veng him tura hriat tir kan ni bok keini chuan tu ber hinge sang chila kan la hrengai lova engwanga keimi ve mai chan chuaka veng him tura hril hriat ni ta nge kan ni po kan in hrelo ni ma sela i hriat angin thu pek ani tlat maya kan zo manga yani keimi te khovela po kan chuang chuaka ni ma sela kan tlai hretani kan thlen meu chuan ke dum ho chuan ne na an lo chang trep to hi lo ni a lal nu le lal pa te po chu lo phuar hlomin thi mai to turan ni ni ma sela tu ber nge sang chila po kan hriat lo awangin min hril thei tur om chun ni a nga in anni pahni hi kan chan chuak ta ani ke dum ho kha chuan that to anin ngai mai thei ke ni om lo ila chuan an thi nge yang thi to anga an kal san hnuwa ke ni hian kan chan chuak ta ani ti chuan ke mi te khovela tangin kan hruai chuak le a kan kalna tur po ko mu chop zel kan ni
hun engemaw chen chung chu kan birua kan tlan sia ihriat angin zol tliang par om to si lova engma ti thei kan nei lo kan tan chuan hlau om ve kan ni mai ala rei lo chuan le manga chuan min ron zong chuaka he mun po hi zong chuak le in ke ni hi min lu tir ta ani atia muang le chuan ka u chu khong e om lo ti in len chimi chuan ka hrelo poimo ti tur anei thu so in akal na chin ka hrelo atia sang chila chuan aeng aya chuan nge thi to nia an in hriat tlat lo ti in len chimi chuan chu tiangan in hriat chu angai tlatatin ni lo sela chuan nang ni u nau zon chuatum hian an che chuak dai tong mun sang sanga kan hruai kuala an hriat rengna kan lak sak thin he mun kan lu hnuwa ero an lan dan adang lama he mun a hi chuan hunin omzia anei velova an wanglai lan dan angin an lang chuak tareng thin ani mihring te khovel ne na khai khin chi ani lo atia muang le apo chuan ni don take sanga he mun a hi chuan thila dang lamani eng tianga rei po omla i upat bel velovang putar pitar an omlova kan lan dan ain ang vek thin eng po ni sela eng wanga hruailu hinge kan ni ti ina zota len chimi chuan zandaya khan thu min ron thona he mun hi do ro tale afa paten lak antumani chuan le manga khan he mun hi lo veng him tur le midang tu ma an lu lo nan lo veng him tlat turin min shila nima sela zandaya khan kan ven him zo lo tur thu le puina kan mamo tur thu min shilani ke chuan tu in nge min pui thei don ka hre hau lova ila dam thu min shil nuwa he muna hian aron hruailu tur thu cheu min shilani atilea chutia an in biak lai mek chuan an omna hmun chu anging ta dur mai len chimi chuan kalro chong dai lamin pan thuai angai atia muang le chuan min zui ro tin ma hruai ta ngala sang chila te po chuan zona zot buai san to lovin chong dai lam chu an pan ta ani an kalmek la in sang chila chuan chong dai chu eng hmun nge ni ngai tin muang le azota muang le chuan he mun hi chong dai ania ni china kanom na khachu chong dai ton tir ani kha chong dai chunga hian tu ma kan lu tir tur ani lo atia an kal zel tak nuwa chuan mun moi danglam em mai hi an chuang chuak ta hlol mai lungpui lian tak pani inkara chuan lutin phul mun moi em mai hi alo oma alai taka chuan dil moi em mai hi lo om bokin alian san lo nima sela amoi danglam em thu thingkung te po chu om zeneya phune moti mai tur hi an nia dil pialama chuan lunglian tak hi oma chu lungpui po chu phul mun chuan hual chuak vekin thinga ding phewa muang le chuan lungbang sonor tol theya siam ania achung so kan chen na mun ani thin he mun hi kan ven him tur chuani atia sang sila chuan dil hi moi hle mai ti chuak hlolin muang le apo chuan he dil hi mo zol tliang par om tan na dil ani hi he dil atang hian heng thil ti theina sang te hi alo piang chuak ani he dil hi an kuta a omani ngat zongin engkim hi abuai vekang so dil chunga tui farkhat lek po son engkim hi athak danglam thei ti in sharang don nia atita a len chimi te po chu ron thleng vele to in muang le chuan tu tengen ni ti na lo zota doro ta ten ni shumzial tangwal zatam an ron ruai bok keidum po an tam khom mai lalfapa kan ngam lovang ti in a hmela chuan a hlau thong ani ti alang chiang reng mai sang chila chuan hlau thong su lungpui chung lama son lo valut ro khonge ka pa hiom ti na zota len chimi chuan le manga khana hruai chuak ani atia muang le chuan akaldonin engemo soi an nem ti na zota len chimi po chuan soye sango kha aman dan tur dik tak a hreto a
a thuruk na mun an pan tur thu le an lo kir ma zong chu he mun a hian tu ma lo lu tir lo turin min hrilani atia sang sila chuan hun local tur chu eng po ni sela tun hun hi apoi mo ber he mun a hi chuan ral kan nor rem lovang kan suasan le photanga yang atia len chimi chuan a hlo om lutuk in chuak le ni chuan kong hon le angai dona kong hon ani ngat zongin an ron lut ve ngal thei don tlatani in hne lo palani zongin apoi thui hle ang atia muang le chuan sang sila hi karing tok ani hi lungkei ven him in tuma chu ni hi keimin ring lo ani poin ani hi chu iring tur ani in do na chu a in tran don ta ni hi atia len chimi po chuan sang sila chu mel wang wangin ole I thuang chuan ne ro se ni ma sela he mun hi tu ma in an ron lut ve tur ani lo atia sang sila po chuan khaile he mun hi chu san photila mel machin kan bi don nia eng chin siange an ron thlen to kan hriat hnuwa kan bo zui ngal don nia atia len chimi chuan in thei to pialam in chuanga yang tin zandaya khan thu pakhat min hrila in dona a in trana tangin keimi te hian zia an chua turani lo doro ta te hian zuding lung an neya zuding lung hi an laka tanga in chu sakani lo chuan zia in thla khau turani lo ti lo hril chong tur chawin min ti ani atia muang le a chuan zuding an nei ani chuan za chua chi lovang zia in chuani chuan in hriat na abua yanga in thunun thei lovang chu ti ani chuan sakol ang mai in ni anga keimani le keimani kanin beidon ti na ni chu doro ta thil tum ber po ani mai thei thengil su zuding lung in chu sakani chuan hlataka in tlan pui ma saturani alo bera ni ni kalvela hla tala helung hi in da son tur ani ang atia sang sila po chuan kan lo hre rengange tin ma a hruaita a chulai mun chu an chua san le tariani chumi hnuwa phul mun moi tak po chu chua san le in tlang chip lam an pana zanania tha ero a eng tha hle thung tlang chip an chuang chuak tia khuwa an chuan le te te a tha eng chuan chung lai ram te chu chun po phu tin mihring pa ngai tan po leilung lan dan ruang am chu a mu theya sang chila chuan mel malam lo lan hun tur chu heta tang hian kan lo bi don nia amma saberin zuding lung hi chu sak dan kan zongang kan chu sak huna hring hleilam panin ngarbonga le vaite a hian in kalpui tur ani in da zo a zia thlakin he mun hi rang takin in lo pan le ngal tur ani atia sang sila po hian hriat mai pal anei tatlat mai a me che mangai sai tluang pui kha hring hleilama mungkina ada tir rani kha hring hleilama mungkina a oma zuding anwadani zongin mungkina hian engma hrelovin sang sila te omna lampan atum mai theya hring hleiram chunga mungkina hian zia athla kani ngat zongin apoi thui le donani zanlai ani ta ome muang le apo chu an kianga chuan tluzal ve tari in van sang lam chu an hoi chho thu hloma midang te chuan muang le chu an hun masalam te zotin an ti ti hloma muang le apo chuan hretura adu chin te chu hril chong ve bokin rang chila ero khuwa chuanin avei tuak muta tuibur muam da chung vel zetaliam le tia rang chila chu ading mar zoka tlang pangper sir lam chu thlek thlavung vungin me handele zau zawa muwa chik taka en lo phei chuan mu mai thei po ni in alang lo doro ta hian lu sei rama hrum zial tlangwal la cham bang kirve ta lo zong zong te mai baka khothen khat tlangwal aron hruai khoma tin run seli le afapa rung se ate po lo tel ve bokin rung se hi kan soito angin keidum siam chopania rang sila le kai ruma kulunga te thisen manga siam chople ni in achak le a rang sila po hi lungkei dik tak ni to ma sela eng tiang chia to khirnge ani don ti hi hunin ala hril tura nga yang
rang chila chuan in pe ro ule an lo na ye atia midang te po chuan nuai lam chu bi in rum zial lam chu rin phak pia lamin an tam tlat mai kai ru ma chuan kula za chuang fen ni don khule hetianga ni don ti hria ila kan tlangwal te kha keimi a kan lo chan tir lo lova hun tha kan bo pel tam deuh zong ani e atia rang chila thung chuan kan hneang thei top kan chuanga kan hne em emang lo ti in khang keimi ni ve tho keimi a an chan tir tak lo te kha ngai tu kirin zirtir na le kai hruaina engma dong lo an nia chuti maya keimi han ni tir akha adu tachi alofa buaina thleng thei tur angai tu in keimi ni ve ma sela zia an chua kha remati talo zok mai chau kha ni rang chila kalmai tum chukulunga chuan pot dingin lalpa duai chuan an tam dewani manilu kan zuar don ani lo chuan tolkirila hun tha izong zok te angu lo ti ve bokin rang chila thung chuan nilove he thila hian midang kan in rol tir thei lovang kan thi ani po in khung keidum ho khu an va in kan that fai vek tur ani tun truma hian an ron thok rip don hle ti a chiang renga doro ta hian keidum om zong zong aron hruayang he mun hi an kuta a omani chuan engkima buai ani mai thi thlenga ral nor ngam lo tur khachu tuna hian he mun hi rang takin chua san ngal ro atia chutia ti ta ka chuan tu ma in chulai mun chu chua san an tum tabik lofa kai ru ma chuan mai maya atul chuan voi ni po kan thi mai tur la ni keidum ho hi engtiang chin nge an nok sak don ka hrelo an thi vek hian thila thazok don ti ka hria doro ta te pa fa po khu an tharau nen lama haldar vek turani lo ti ve bokin muang le a chuan doro ta te khuchu ka kuta daro rumzial tlangwal te po chu ti buai dan kalo zong anga chu ti chung chuan in lo be don nia atia muang le a chu kal chuak ngalin sang chila chuan min zui ro le ti in an hnung lama tanga thon atum don ani mel rumzial ho ron kal na mun hi tlang pangper ni in khama om lova tlang sang ti lo nuai lam zong hi phul mun le ruam in pharzau takania big bona emo aom thran lo thaeng po chuan achun porui to a chuti rualin mun then khatero thinglian tak tak adin nuala wangin athim deuh mup thung rumzial pasal tha nang za chuan ma hruain rumzial tlangwal ron chuak ta te hi an vai hian zathum chuang an nia chutian kalmek lai chuan rumzial lam chu mut chuak hian azem ta chiai hloma heti mek lai hian doro ta le run seli rung se le ngon thianga te hi chongdai kam vela om to in lu chuadan andap meka chongdai en kol tu le veng tu len chimi hian konga hong to lova rang chila te tan takpo lu thei ani tori don lo ani mel rumzial tlangwal pakhat chuan pasal tha kan kal thui ta deuh nge ni don ni zana tlai deuh ta boka helai mun hi alorem sang kher bok nen reivak lo chung chu itluza lok teng u kan chau chiat zongin ral nor tur po kan om lovang atia nang za chuan nilove kan thleng nai tong lo ti mai in tlangwal dang pakhat chu aron tong chuak vele a kan ral nor na chan tur po hrelovin hei chen kan zui ta chea reivak lo chung han tluk zal chu eng aya chuan nge i em mai chu le kan tlangwal te hi an chaw to ti i muthiam mai lovem ni hetiang chuan mel malam kuta kan tlu vekang lo ti ve bokin midang te chuan solri chu an rot ta hloma nang za po chuan doro ta thu soi kha ngai tu akirin doro ta khan eng po thleng sela khowar ma zong chu chol lovin in kal zel turani ati kha nima sela anaw te ho thu soi chu ngai tu ave bokin ama tak po chu a chaw to hle ti a hre chuaka mut chuak chuan aron zem chiai ni ti hre chuak thar le in chu thangani thei ti te angai tu ave boka nima sela mihring ve mayania ti thei chin anei ti a in hriat lo na chuan buaina hring chuak don ti renga hrelo nang za chuan aril ru ti pau khau luin
khovar ma chu kan kal zelang zan khatlai varti vel mai mai kan in ti buaitir ani zongin ral nor tlak kan ni lo ti na ni mai khovar ma chu kan kal zelang atia chuta le tlangwal pakhat chuan idu leilo vakal don nia midang zong zong hian chol kan du vek hei le chen lu sei rama kan lo ram mu ve to mun mu mal kan nei lo na chin po ka hre to lo hun danga kan hnial che I hre to em ni lal ang main I thu a ko yang ilin kan zom lo vem ni enga kan du chu ti puitlin har iti em lo ti le in arol po adim hran to lo nang za chuan chewa khatin min ti hlaksu ka soi to chu thu to pani in ngam chuan han chol ula lo ti vele in rang chila te chuan an in biak na chu an hre phareng to a muang le a chuan chung hrum zial tlangwal te chu alo ti buai me ka ni ti an hre thiam mai ni ma sela enge thleng don ti an hriat cha ka wangin an ngoi tareng ria tlangwal pakhat chuan ania hnu heta chol du zong kan cholanga akal du chu kal ro kan dang hlek lovang cheu in bein ti ta ani le kan in pe zake lo ti vele in chuta le nang za lam tang te chu an tol khom ta nga la chulai hmuna chol du te po chu chewala ma chuan tol khom ve bokin chulai ruam chu azau tha boka in ep chuan dingin nang za chuan min be chu in thlang me mo ti in an mani aya tam zok dai te chu amel run hloma nang za kianga hian tlangwal somnga bor vel chau an omani chewa chuan melma kan ni lo pasal tha kan chau mai ani chau tak chung chuan ral kan nor hlotling don lo khala nang po imit menga dik to lo khatiang khan ral va be ngat la I tluma khopang pasal tha thluak fim tak zong ningat la ka thu soi dik zia I hre chianga tin tlangwal dang te lam chu a hoi phea buena om lo ve heta hian I chol lokang u khovar main kan chuak le don nia atia nang za po chuan ti vak ngai na helo an tlangwal te ne na chulai hmuna buaina lo siam chu buaina lian zok thlen tu ani thei ti hre chianga nang za tak po hian an ral be tur te hi lu senge an ni tu te nge an ni a hrebi khau lova doro ta khan he in do na hian an tlangwal a hruai chuak vek the ani chuan lal ro pui tak alani tur thu atiam khania chumi be se yaron chuak po chu ani reng ani doro ta hian hun ma salama nang za hi rumzial pasal tha te zinga to khir berani ti hailovin min dan tur angai tu na sa hle a mal som na enge mo pezelin hun enge mo chen aliam nuwa nang za hian doro ta thil ti theizia a hre chiang ta boka alo o em chin kho khat lal han ni ve theina hun rem chang a mu kha bo pelatum talovani nang za po chuan ti vak ngai na a hre to bik lova ama tak po chu a chaw ve hle to ti a in hria in ani chuan tuma nget taka mutlo tur khovar ma nge ya he mun hi kan suwa sana ngai thengil su atia tlangwal te po chu an chaw tlang boka chulai hmuna chuan an tluzal ta a re ani lo nar zui bor hlomin muang le na tho chuan ngonga nei thui le don ti sang sila po hian angai tu thleng bi kherinarin omlo sang sila chuan khaile atam thei ang ber kan that photanga tu main thoman chu man tur ani lo ti in shum zial tlangwal te chu an hnai phei ta matiamin an shoka an zai saka thom chu man an om meu lo heti mek lai hian doro ta chu avei tuak mut to he muna hian ani lom ni zamani do kil khan min hruai thlen kan kal sual te hin mai lo mo atia run seli chuan he mun hi ka voi khat kalna chawem ni ilo ngai kan seilen na mun ania ke ya ya hrechiang anom lo he mun veng tu hi len chimi ania ani hi he mun veng tu ra ka paru atani thila ti thei hle a he mun kong khar kher hi chu kan u nau te zinga po tu ma len chimi rem ti na lova lu tlang thei kanom lo ni ma sela van nei thak takin ifa pa hian a hong thei mai thei ifa pa hi thla polania ani hian he kong khar hi a hong thei don
ni ma sela hunero kan mamo nual dona lasi ho lungmoi kan nei huna ifapa hian lasi ho thil ti theina anei belanga ti chuan he kongkhar hi ahong don ani atia doro ta chuan niang zan nge kan mamo don ti na lo zot thuaya run seli chuan ka hello ka fapa te hian lungmoi hi an la towa khowar ma dewin an ron thlen thei chuan nakzan zan lai vela he mun kongkhar hi kan ti che thei tong atia doro ta chuan kan rum zial lam ho hi khong enom an lo thlena hun to ni lom ni rang chilate an ron lang thua in karing an ron lang ani ngat zongin kan buai chele don ti in riatero atia asoi zo chi atia tlangwal pakhat aron tlan thleng hlol mai chu tlangwal chuan lalpa kan tlangwal te khan lambun an to kani atia aha lutuk chu boruak khamlo ti riat fe hian boruak chu du tokin ahan hi blut le wanga doro ta chuan engzan ngen ni ti na lo zota tlangwal chuan lalpa kan pasal tha khan chin lo ngai venturin ka thian pakhat nen ma min lok tira thui tak kan kal to hnuwa kan thian te lo ngak vele in an la ron lang mai thei si lova kir le in kan thian ta chin kan va bi chu mel malam nen an lo in ma chon me khialo ni kan tlangwal te mai ba ka kan pasal tha me upo kha khang ral te khan an hual me kani atia doro ta chuan lu sei tlangwal tem ni an ni engzan ngen ni lo ti le in tlangwal chuan soman chuang mai thei ka chiang lo atia doro ta chuan som bor chau mon nia areng thua kan tlangwal te chu engzan nge la dam atia tlangwal chuan za chuan la damang ni ma sela kan pasal tha kha an kuta aom me ka tu main se tan thongam ri lo ani mel atia doro ta chuan pasal tha kha ngai tu ngai lo som bor vel chawan ni zongin an vai khan sil hlum ro kal ngal la chin min lo hrile don nia atia tlangwal chuan lalpa chutianga ni ngot thei don em ni kan tlangwal te khangun taka enin thil dik lo aomani an chau mel hle a ni lo mutsuak takhi an ang berin ka ria tu ma kha an ding hlei thei me lo pakhat phei chu thing ku ngengin amu thlu ni ome atia doro ta chuan afamak don ve doi mangan omani thei mai angem tin run seli chu zota run seli chuan ni lo eng doi ma ni lo fang doi mang thei tur lu sei rama tu man om lo thil dang zo kani ti na vei tuak muta riat chu anei ta tlat mai ngoite muanga hi rang chila khan atan na hmun atang khan aron hruai chu kani mai lo mo ti in ading de data doro ta chu mel wangin thil dang ni thei om lo muang le thil ti ani nge yang ani lo ti thei tur dang an om lo ti in aip chu zen raka lungmoi dang lam le moi em mai hi phor chuakin tlangwal hne na chuan he lungmoi hi lata la an omna buli thlen huna thaeng chun fu turin boruaka ikeng kang don nia atia tlangwal po chuan lungmoi chu ai pa da in an thian te omna lama chuan akal pui le ta ani nang za chuan eng doi ngein man pa ngai takamin ma chon ngam chu heta hian lo hnai ro atia kulunga che chua mai tum chu rang chila chuan lo dangin hun kan nei lo heng ho hian kan kong an ti nok dona an vai hian kan tha an nga yang atia rumzial tlangwal za chuang dai la om te po chu an pia dewa chuan loading khom ve bokin an muta chu ema wang chuan an pasal tha po chu an troi om hlei thei mi lo nget taka dingil thei po an om lova an thian terin chanin an ding ram hi ani ber to zo kani rang chila te po chu cha chuak ngalin tlangwal bidna chuan an zuang luta nangza ero an kalsan tariani rang chila te chuan an chem chu vai chuak molin rumzial tlangwal te ero mut chuak chuan la zem chun zom zelin an che hlei thei me lovani nima sela an in tam hne ma wang chuan akhir ve hle tho mai in veng ton chung zel le in kop tlat chungin ralan nora tol huna an tol kir le zau thin an bole thut thin bok hetian in beilai me khian doro ta mitir tlangwal khalo thleng thlato in
an in be na chak dewa chuan lungmawi chu thla engin a chun thei tura a han khai kang ta ale re ani lo shum zial tlangwal te chu som nga don an ladama nunglama tolkir to in hrang chila ten bo an tum mek lai chuan shum zial lam chaw to tak dingil hlei thei to lo te chu an ron chak thar vele ta chuta le han in thing nok lomin han en thuak poin mut chuak chuan akal san to ani ti a chiang reng mai hrang chila chuan khaile thei to pi chu leng o han ti in ma a hruai chun zom le a kulunga chuan hun dang ang bokaron thlop le zain a ma ayro chuan shum zial lam chu an khau ta zoka nang za po chu om mai tum lovin a thian te chu apui ve ta thuaya rang chila ma taka chuan ron zuang phein khonge mi pa in dam rei kan tum ne mo ti in a chemaron vai chuaka rang chila chuan rang takalo la levin a chem veilam zok chem phong chuan nang za lu chu a chut saka tlangwal pakhat ron sale tum tu ngong chu lo chok sak mokin alu le atla tur chu rang chila chuan atuk ziala lo manin nang za ron hoile chi a maya tak chuan chu hrum zial lu atan sak chuan a vota ngeng mai nang za po chu painok nokin kulunga chuan nang za roka fearon hol zokin a fei po chu alakir le thuaya nang za ero chezui tur om to lo chulai hmuna chuan a thing tum tluk ta hon mai ani rang chila te chuan midang la om zong te chu bo chun zomin an that fai ta veka heti mek lai hian rung seyale keidum rual te chu an ron thleng teu to hle khuwa var har to don lo ti rang chila chuan hrethiamin zuding lungkha kan lak thuayangai keidum hi an ron lang har to lovang nichin mai khan khilaya khian tlangwal pakhatin lungmawi a keng kang lai ka hmua khata tang khan hrum zial lam kha har tharna an change moti mai turin muang le kha atang kai nep ta hle a kha tlangwal kha kan zui turani atia rang chila chuan ma chu hruai chun zomin nu chu an chui ta chara reitok fang fim khur taka an chui nuwa doro ta le tlangwal pakhat in biak na chu an hre theita doro ta chuan an vai nan tluvekiti na emni atia tlangwal po chuan lalpa kan tlangwal te khan beilet ve bok ma sela khang lu sei tlangwal te kha be mi pon nilo ako paral bein an inveng ton zela an ma atla apiang te kha chu atluk hian an tluduai duai ani bermai tamin om zia nei lova tin an cherang hle bok kan tlangwal te khan bo chil an tum poin an tolrem zunga beimian nilo mishing ni point ka hrehlom lo ati bai baya doro ta chuan run seli chumel zavin ifapa te chuan lo thleng don to em an ron tlai ani zongin apoi thui hle don ti i hriatero atia run seli po chuan an ron thleng har to lovang lo ti main doro ta chuan chutiangot ti theidang kan nei lovem ni rang chila hi lungkei dik tak ani to ni ngat zongin ifapatan po anne rual ani to lo mai thei atia chutia an in biak mek lai chuan muang le chu an zinga alo lang thuda muang le chuan kau an ni hi engwanga thurual puinge ini min hrilro ti in run seli chu amel tarenga run selin anaw muang le a han muthut chu aphuzuk nge ni ma sela in siam rem thuain muanga he thila hian in rol vesu chutia ni lo zongin melma kan ni ti na ni ang atia muang le chuan melma chu kan ni sa renga ni lom ni I unaw te phatsana heng siam chop huai ti vel mai I thurual puya khoi ange I zom na te khan om tak ti na chua chal le a run seli chuan eng mai hrelo enge kapal tlang I hrelo khalal zatnea sarzona tupa khan eng kimati buai vekani zol tliang par om zong te kha eng tin nge ati chiat vek thei ka hrelo zol tliang par aom to lo vachina eng kima buaya ka chen na mun po ti chiat ania ke hi chen na mu mal nei lo tura hnut chia kania ka unaw te kama mo lai khan khoi ange anom nang khoi ange om ti na chua chal vele a muang le thung chuan ka om na chin chui hra chiang khom mai
kan pa hian heng thil zong zong hi ti top adu to ani mai thesin lalzan he akha an soi manga lalfing takani antia ingai tua chiang ngayem engtin nge lalzan na yakhan doro ta te pa fatharau asui zom thei ti te engtin nge zol tliang par om zong zong ati chiat vek dan ti te tin heng siam chop huai tiang reng la si le khuwa wang te chenin an mo phurna le an thil ti thin zong zong ti thei to lo turin engtin nge asiam thei ti te hi ngai tua ki ro heng mi sing te hi ni telin an chang kang zela mason na hian ke ni hi min lakian san don kan tel lovin he khovel hi an la en kol don ti hi ngai tua ro kan pa hian a puipo ani mai theyasin ani mi sing pakhat ve mai tan ti theyani rengem ti te hi ingai tua ki rem atia run seli thung chuan kan pa chu bona rei to kan u nau kan buai po in ain rolem ni nut sia kan nia tuna chuan heng mi sing te chunga hian ro kan relanga kan thu pek an zom toang in rol don ani chuan min ma chona nga yang atia muang le ya ero lo nui main eng thil ti thei na mai nei to lo ke chuan ka nei ti chuan min la be chu I thlang zok mo areng thua fa pa phua chop hi khoya tanga nei nge ini rung se ya hi I fa pa tak takani lo ti ka ria athi se na hian kan thi se na luang lo he tlangwal fa pa anga I chei bol hi mi khongai thak takani sang sila kuta atlu ngei bokang ti in doro ta chu amel zawa doro ta mo khamuna khan nang wang hian kaluta tuna chuni huna thleng ve don ta ti in atiang chu avai kual zo boka doro ta chuan tlangwal pakhat chu wazuan deuh thutin abo thlu roka muang le apo chuan pan ngal thuain aru ka alo a that sang silan fungki alak tak khamun kalna atana ahman nge mai kha phor chuakin engemo la cham pual chu cham zui molin doro ta chu pan pheya chu ta le chumdum chu in vial top topin doro ta lau thabar ta ka loading sai hlak bana chuan avachel saka hei hi ka phubalang na chu ni ro se ti in chu chumduma chuan a thelu ta ani la cham pual bok chu cham chun zom ngal zatin chumdum po chu akiang duaka doro ta mel mutur aum talo chu ti mek lai chuan khuwa var ti ti to an kiang vela chuan thom ron risat satin reilova keidum rual te chu an ron lang chun zom ta ani run seli chuan muanga he mun hi chu san ngal ro chu ti ani lo zong in heng keidum te hian an ti tur an ti anga yang atia muang le ya ero lo nui main tuna chuan I ui khoi aom talova I thil ti sual I siam thani lo chuan nang po in I tor phang atia sang sila thung chuan thil dik lo aomani ti hai lo ama riat tok la khian muanga I che ta phel don thlat mai han ti sapin zuding lung omna tur lama aril ru asen chun zom ta zoka run seli kianga chuan rung se ya chu lo dingin apalian lea sang sila hi achen thuak ome keiduma chan lai po khan keidum dang a in alian lea ango te po khazum fe zokin arap thak tham le ani kha muang le chuan atiang chu han vai kual atuma atiang reng alo keng to lo ti a hre chop chil ngal hoi kual velin rumzial tlangwal pakhat kuta chuan alo om dai to ti awang mu thei tlangwal kha tiang khamin pe thuero chu ti ani lo chuan ti in pan na ya tuma chu rumzial tlangwal thun chuan chet la thutin an pia keidum ho om na lama chuan atlan pheya an phena chuan birvei kukin rung se ya chuan kanu ani hi tunga ni vele tha turem ni atia run seli po chuan that thuai ula thang hun kan khoral rei ta e la si ho lung moi chu in ron keng ta em atia rung se ya chuan la si ho lung moi chu run seli kuta chuan hlanin run seli chuan ngon tianga chu apan pheya helung hi la thuai la ka hla champual hi iron zom vezel don nia atia rang sila chuan midang te chu chet la tori lo tura lo shilin zuding lung omna om ang chu ala zong ani chutia a hoi kual vel lai chuan kha rumzial tlangwal
tlangwal na ran ve mai angalang khan amitala tatlat mai ani kha an in beilaya lungmoi van sang lama choi kang tu nge kha ani ti asia ni ma sela akho sajia chu makati deu aip chu azen le rak thin ti asiatin achik ta dewa reilova lung pakhat hi chu rum zial tlangwal chuan ron lek chuakin zuding doi hla nge mai chu acham ta sang chila chuan atong chu lo she pha in aken lai chu zuding nge ani ti a thathiam tamai tu main zia chu lek suang cheu engpo thleng sela zia in chua tur ani lo ti in midang te chu a hril dan hloma ani po chu lo bungut ngutlomin an fei te chu an hum ran bok muang le a chuan ti mai tur a hre lo hual be ani ti a in ria aip chu zen rakin fungki kha lak chu a han tum le a ni ma sela chu fungki po chu alo kol to reng lo makti takin akiang vel chu a han bi kual vela ngon thianga chuan i thil zon chu hei hian ni mial lo mo lo tin muang le a chuan min pe thuairo atiram maka suero asong chalot lo hle ngon thianga chu nui zom fe hian a han nui masate te a muang le mo i chanchin hi kalo hre to thina sin manglama in larna sa hle thin ti po kalo hre to a i kel chal i man tangkai thin zia te po kalo hre to thina sin tin a han nui le ta chiama chulai ruam po chu khok rumin ngon thianga bok chuan kel chal mangman an ti te po hi i thil ti vekani ti ka ria nang hi mi bum mang mai ni ma hun tu main an mulok thailo i kel chal wang hian mi nun na chan him thin anga i lo in ngai tharok ange heng thil zong hi i thi rualin are fel vekang atia run seli chuan lung hi la thuaila ka cham ang zelin i lo cham don nia atia run seli chuan lung moi chu pe chun zom ta bokin ngon thianga chuan lung moi chu a han choi ka nga run seli chuan hla cham mi chu cham chun zomin ngon thianga po chuan a cham ve ta zela an kiang vela te chuan thli thovu vukin na thel te po chu bo ruaka an leng dar chum bok hla cham an cham mek la in sang chila chuan keidum te chu an bitum tur theu alo sem dara la cham pual an cham zo trep tia sang chila fe thlok mar zoka ngon thianga ban rek lungmoi aken na ban ngei mai chu fe chuan thil tlang hroin lungmoi po chu leya atlathum dupa ngon thianga chuan abana fe ron tlang zok chu sel ngal vongin a phoi mai theilo run seli chuan in ring ro han ti tuarin feidanga thlok mar zok loma keidum te po chu tlan khom ve bok ma sela som don lai chu an thi ani deuh ngal mai bok ni ma sela chu ti chung po chuan som chuang dai hi an la oma sang chila chuan rumzial tlangwal omna lama chuan fe chu kho mar le zokin atuma thel lo chiang hle chu rumzial tlangwal po chuan aban bul lama fe ron tlang zoka wang chuan atol hnung dora zuding leatla hanchar le mayatum lai chuan feidang chu ron thlok chun zom le zatin chu fei po chuan adar pheng chu ron thil tlang hroin sang chila hian he rumzial tlangwal hi dorota aninge ti a chiang ta fei khan a that don lo ti hria in chai buainan man atum lek hi alo ni sang chila chu rang taka dok chuak puatin keidum ladam te po chuan zia an chua thuaya kai ruma chuan in tirang o ti chuan kan lo le chan don nia atia tol hnung ngalin an chet po rang hle keidum ho po chuan ron zui ngalin sang chila ero lo biru manin keidum te chuan an pel fuwa chuta sang chila chuan keidum zinga nung bera om chu a fei chuan kho zui le ramin chu keidum po chu le chara chuan atlu khu phei ruma heti lai hian khofing a chat toni a thian te chuan an ngai ven lo ti hriat takin an malama an mel ma te chu min an thian sang chila kho tlu tak po chu an tlan san ta daya run seli chuan lungmoi kha char thuela la cham kha abula tangin kan tran that le ngai engpo thleng sela lungmoi hi nget takin chella thil dang ngai tu a hlek suang che atia
sang chila thung chuan hrum zial tlangwal le machang doro ta chu pan phei hriau hriau in zuding lungchar atum le lai tak chuan doro ta chu a fei nei chun ni to chuan a kho le a doro ta po chu adin na kianga thingkunga chuan in kilbet chatin chu sang chila tum dan tak po ani reng ani rang taka dok chuak puatin alum phei zoka zuding lung chu char thuain doro ta chu anui suka midangi bum the ni mai thei ke ro ni love ti in ain thiar filim ta thuai bok sang chila chuan a thiante atum me kani muang le a thung chuan lo ti ding in min lo pero nang chuan ti tur dang inai ngon thianga te so iti buai tur ani ngon thianga hian huai ho le la si ho thil ti theina hi anei kop tur ani lo chu dan kal thatani atia sang chila chuan nei kop ta sela enge thlengang tia lo zotin muang le chuan ka helo dan ma saber chu in nei pol lo tur ti hiani adot le chu tha pol an lo om palani chuan lak san ngai tur an ni thil ti theina chihni mi pakhatin an nei kop tur ani lo ti hi ani le bok atia sang chila chuan lung chu pe thuain helung hi vai te ale ngar bonga te khapela sing hlei kho chung lam mual lai taka khan in lo da don nia adana tur lungpo alai taka aom kha atia chun zom zel tur